Hemi hi pawimawh em em a nia, hei slide hi kan siam chawp a nia maw, chuan bon vak dawn lo a ti khan tha phawt ula, a slide mawi zawng chuan mahse a point rawn tih fiah nan khan ka rawn ka rawn sawi duh a, le thlemna tawk lo kan awm em ban phar lawk ang, thlemna tawk lo zawng ban phar ang aw a nih thlemna tawk thin zawng ban phar ang aw le zira lo ka lawk please, thlemna hi a tulna em em chu maw tunah hian kan hriat tur chu. Hei ti zawng hian kan kal ta a, a hma chuan hei ti zawng hian kan kal ta maw? Kawh le, ti zawng hian kan kal a, Setana nen hlim takin kan leng za a ni. Kan hre miah lo a, Diabola hian min bawl a tian min kal kual a, hei Diabola a ni. Chuan khatia ti zawng kha Pathian khan mahse i Pathian khan min min chhan chhuak ta ti zawng hian ka kal ta a ni maw? Ti zawng hian ka kal a, chuvang chuan Diabola nen hian ti hian kan intauh dawn a ni, min thlem dawn a ni. Hretia em? Min thlem miah loh chuan kan kalkawng inang tihna a ni. Chuan chuan dodalna te i tawk miah loh a nih chuan i in en fiah viau ngai ang aw. Kha kha ni ta. Le chuvang chuan i maw temptation hi kan hriat tur chu Bible chuan inevitable a ti a ni. Aw thlemna hi a va muang ve. Aw le thlemna hi awm lo thei lo, awm lo thei lo tiang. Aw lak thlak chiah a ni. La thla lawk ei. Hei hei ka la thla dawn aw poem dang an chu. Tiang zawk kan inhnaih deuh ta lo. Aw thlemna hi awm lo thei lo a ni. Awm lo thei lo teh ang. Aw, thlemna a awm loh chuan i maw ka sawi duh chu thlemna hi sual a ni lo. Hallelujah. Thlemna tawh lo hi le hlawm chu maw. Thlemna hi sual a ni lo. Mahse thlemna tluk hi a ni sual chu. Kan hriat tawh rawh. Thlemna tluk hi sual a ni. Thlem tawh hrim hrim hi chu sual a ni lo hrim hrim a. Chuvang chuan a awm lo theih loh na chu Setana hian theihtawpin tih tluk se tum dawn. Setana hian ngaihtuah la Lal Isua pawh a thlem ngam a nia. A dik em? Isua pawh thlem ngam chuan nang chu ngam ve det ka ring. Tiraw? Kum sang kum sang ruk vel experience a nei tawh nia Satan hi maw. Chuvang chuan mahse thlemna tur hi ngah vak lo maw? Mak lutuk. Thlemna style hi ngah vak lo a ngai ringawt. Enge kan hriam a style a thlemna pathum kha sawi thei nawm em? In awm chuan zir zir an chocolate a leh ang. Maw? Ni lo, kan tih zawk chu enge khami source kha a clue ka peng chu Johana lehkha tawn pakhata bung hnih chang 60 niin ka hria, ka hriat chhuah loh chuan bung hnih chang 60 khawvel awm zawng zawng te engte nge kha mit chakna te tisa chakna dam chhung ropuina lust of the eyes, lust of the flesh and pride of life te hemi te pathum bak hi a nei chuang lo a, hemi kal tlang hian a herh kual a herh kual a. Mahse, a thlemna chu a ngai reng a, mahse a ngai reng hian kan tlu tho a ni. Min hriat em em? Chu tak chu nia zan ina kan zir hi a tul em em chhan chu maw? A mak em em chu hei eh hei zan chu englo kha ka hmang si lo a chuan lo mobile leh zual la. Enteh maw zir hi maw banana peel hi tain dah ta ila hriam banana peel kha lo leh sak zel rawh engkim a fiamthu lam khan lo leh ang che aw ba ba enteh banana peel hi hei enge ih Balhla kawr hi tain dah ta la maw? Balhla kawr hi dah ta han tlu teh, tlu khur teh. A tlu ta khur a ni. Chuan a tho leh ka va han mawl nga ti balhla pil ah ka tuk a tia, kha balhla pil tho kha ka dang a maw? Tlu leh rawh. Tiang tho kha a ni. A a mak luh en ruh kan tlukna hi maw a ngai reng a nia. Ni hre tim em? Lo en chiah rawh. Zuiin chuan zua bawk a tlu a, mipat hmeichhia chuan tah tho chuan tlu e hre tim em? Chuvang chuan hetianga kan ngaih ang ngawt hi ni lo ni. Setana Isua pawh thlem ngam chuan nang chu a ngam ang ka ti kha. Hallelujah! Chuan ka sawi duh chu min thlem dan hi inang lo ni. Hallelujah! Hallelujah tiang. Min thlem tum dan, ka tan thlemna leh i tan thlemna kha inang dawn lo. Hretim em? Kei leh Zoa min thlem dan chu inang lo ang. Hallelujah! Kei leh Zira min thlem dan inang lo. Chu he lamah ka buai ve lo. Chu min thlem dan a inang lo zir kan chakna pawh in kan chak lohna pawh inang lo zir a ni hian. Hretim em? Nula ten min thlem ve lo. Tuai te pawn min thlem ve lo. Ka ti mai mai. Mahse min i maw a rei tawlh tawlh a a tira min thlem dan leh a rei hnua min thlem dan hi inang lo a ni. Tuna min thlem dan chu dang tak a ni. Chu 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 tak chu nia ka rawn i ka rawn share tum chu maw. Satan hian theihtawpin pawhthluk a tum ang che. Satan will try his best to pull you down a ti a. Theihtawpin Satan hian pawhthluk che a tum dawn. Engvang hian hria em? A a hna ve nia, a full time ministry ve nia maw. John-a bung sawm chang sawm eng nge le, The thief comes to steal, kill and destroy a ti maw. Rukmang chu ru tur leh tihlum tur leh tise tur lo chuan a lo kal lo. Aw, rukmang chu ru tur leh tihlum tur leh tise tur lo chuan a lo kal lo. Kei erawh nun an neih nan tam tak a neih nan a tia Lal Isua khan a eng pawh ni se Setana hian a rawn tih tum chu a tih tur ve hrim hrim in a thlem hi maw. A rawn thlem chuan lo ho vak duh suh a hna ti ve mai a ni. Mahse i lo hneh dawn i haleluia i buaina khan i lo hneh dawn ni tur awle. Zan hian lo kal pawh hian thlemna tam tak chu kan hneh sa deuh der tawh haleluia. Number one in hriam sa chu in awmna tur in awm phawt mai a haleluia. Le i awmna tur e awm leh tawh an ti teh le. Aw aw. Chuvang chuan hmasa berah Setana hian theihtawpin thlem che a tum ang, method hrang hrangin a lo zir ve che a ni. He has been watching you maw hei, enge a lo study che a ni, a lo study che. Hre tim em? Hei zir hi an en vang vang a, min en vang vang a, a tactic chu dang daih aw. Ah, Dinakaran a sawi chu maw vei kha chu Vanram leh hremhmunah hian Pathian hian a hruai nasa em em a Dinakaran hi India kan chhuan ve ber. Benny Hinn a pawn a va kuah a ni stage ah khan maw Sanghnih pariat kum khan a thi a a eng lo hi ka en a maw Vanrama leh hremhmuna Pathian a hruai chung chungchang ah hremhmuna a hruai khan tian a sawi a chu Setana ho te hnenah hian tian a sawi a ni chu pa chuan hemi chak lo na hi nei tah tak chuan va khawih rawh le te ti thin a ho te kha hre em khata tang khan Pathian chauh khata tang khan ka hriat tawh chu ti Pathian chauh pawh ni lo Setana hian min lo study ve ti a ni mana maw a study che a ni. Ngate min va thlem vak si lo ve. In harh chhuak hun tir a ni chu. A thlem vak lo chu maw maw thlem a huphurh lo lutuk che a niang. Aw chuan chu bakah enteh Setana hian thlem dawn che a ni. Tui maw thlem dawn che? Chu karah kan mihring hlui zia Hallelujah! Eng zia maw? Mihring hlui zia, mihring hlui a thi tawh, a zia lo awm, khua nge awm? Rilru ah tiraw? I nawi loh chuan inchhunga in awmna kha en mai ru. Mi thar ka ni tawh lo tia mahse maw maw mi hmah chuan biakinah chuan i tha maw vawiin chu praise the Lord brother maw mahse mahni unau te vat kawr mihring hlui zia, mihring hlui zia teng. Aw chuan hei hi ka englo pa pakhat ka cousin sawi ania maw tha ka ti lutuk a a sawi ania a sawi tu pa pawh chu a a tlu hlen tawh chuan hria a dik lutuk a a sawi amah pawh tlu tlu khawvel hi min min ti tlu tura design ani ti tawp mai ni you know hei khawvel system hrim hrim hi hria em khawvel system hrim hrim hi ringtute ti tlu tura design ani tih hria em. Ente US ah hian maw fate in enkawl chuan in active viau lo chuan Pathian lam an ngaihsak dawn miah lo ania in hria em? Vuak an la phal lo zui. Ai ti dang ka hria in hriam duh piang in vaw lo ula eng emaw ni hi thang hi a chungah hian thil hi khai ula ti thla zel ula maw a rukin in vuah ni dawn lo tihpalh khan in vaw zel dawn ni tak tak a. Khawvel hi min ti tlu tura design khawvel kal dan hrim hrim hi hriam lo en chiah ru. I man em aw? Aizawl ah khian maw tleirawl zingah khan nula tlangval zingah khan han en ta la eng en buaipui ber ti la Pathian chu ni lo tawp tam tak chu kan hre thiam em aw? Tunah pawh Pathian buaipui ber ah nangni chu in buaipui tawh a haleluia camping ah te an rawn kal a crusade ah te kal hei kan in thinlung hi dang tawn in kalna tak tak em aw? A hma pawn a lo kal lo nih pawn tun chu an dang tawh a mahse a tlangpuiin eng nge kan buaipui ber lo thlen velah Green card hmu thei si lo a red card an pe chumi zawh engte hei engte hna ka nei ang engte car ka nei ang maw ka car ka nei so a pathumna engte ka nei ang plasma TV enge TV screen enge nei ang curve TV hi pasarih engte ka lo nei ang tih vel mai Pathian lo hi chu kan buaipui nasa a ni khawvel hi en chiah ula maw tuna kan educational system hrim hrim pawh inhriang a tiraw. Pathian awm lo zawng atanga thla kan ni. Hei chu a chang hi chuan ka ringhlel vak lo mi kan en hian a theology kha chu a dik lo maw mahse an che zia ka en hi chuan ka uang a ni kha. Hei zira nen chiah ka rawn kal sia chuan a ingal ngaih bel palh ang. Aw chuvang chuan ai tak tak educational system zawng zawng hi en duh lo maw? Pathian ngaihsak lohna rawngbawltu pakhat Andrew awm mai ka pawn a ti rawh ngawrawh tunge amah lo pawn Pathian hi kan constitution ah hian tih hrim hrim kan keimahni hemi society hian Pathian hi kan society atanga kick out hi kan tum a ti a dik in ti em? Enchiah ru ngaihtuah thui vak ngai lo maw? Tak takin Pathian ngaihsak kha chu mawl hi ni tlat mai. Hallelujah. Kei chu mawl deuh vanram kal kha duh zawk, fing deuh hrem hun kal ai chuan tiraw. Aw. Chuvang chuan i khawvel hi min design min ti tlu tur hrim hrim design ania, mahse in hriat tur chu maw thlemin tawh hian Pathian thlem a ni lo tih hre dawn nia. Hallelujah. Pathian atang lo chhuak a ni lo. Khawi atanga lo chhuak maw a ni lo? Aw, Jakob-a bung khat chang 13. I engtia sawi? Tu pawh i tuma'n thlemna tawh laiin Pathian thlem ka ni tih suh se, Pathian chu sual thlem rual a ni lo a, amah pawhin tumah a thlem ngai lo. Hallelujah! Lalpa anga tia he nui ka nuna rawn tir, Lalpa tir ni lo a, worship laiin i melh rei lutuk vangin i nuna rawn kal a ni. Maw? Lalpa anga tia hemi hna hi min pek, min tibuai turin Lalpa pek si a ni lo a, Pathian rawn lo a i va dil vangin a tam lutuk thlemna hi maw? Enteh, ka la sawi chak chu Pathian zarah hun te a la awm ang chu maw ka ti a. Mizo leh Mizo lo pawn tam takin kan hriat sual chu Pathian zia hriat sual kan nei. Tak tak Pathian hian engkim a control lo tih ka sawi duh a ni. Hallelujah. Imana maw? Control se chuan kan piang thar vek ang ka ti kha. Chuvang chuan i nuna chhiatna thleng ka Pathian ti ni lo. Hallelujah. Lalpa ngate hei i rawn thlen tir. Lalpa thlen tir ni lo a. Ngate Lalpa cancer min pek. Cancer i pek lo i tur ai seng a ni. Lalpa pek seng lo a. Meizial i zui zu a. I tur ai seng ta a ni. Mane maw? Lalpa nga tinge chutiang chuan tih Lalpa rawn ti a sawi tur tam hi chu full sermon a awm a maw mahse hemi hriatna hi min chhuah zalen Hallelujah Lalpa nga te hma kan va sawn thei lo hmasawnna tur step i la lo mawle kan man em ngate kan ministry hi a va ro ve ngate kan kohhran hi a va al lo ve sawmi te chuan va nung zawk ve Pathian hi chuan min tih nun a duh reng Pathian rem tih chuan Friday zan a hriat ka tum a hei maw tha dawn rapthlak a nia mi zawng zawng rawn hruai ru. A awm lo thleng thlengin tak tak takin entry fee kan khawn hial ang ai tak takin i maw Pathian chetna tur hi kan block nasa lutuk a mite hian hriat loh vangin hman em aw Hallelujah Amen aw chu chu chuan mahse lawmawm deuh chu maw thlemna re re hi Pathianin i tawrh zawh bak kha ka lo lehsak lawk aw please Pathianin i tawrh zawh bak i nunah hian thlen a phal lo Hallelujah Ah, hei tu chu ka do zo thei thlawt lo, he nu hi ka pian thar vel he nu rawn lang ziah, i do zo thei reng, i tum lo a ni. Hman maw? I bula mai i do zo thei ti teh. Aw, i do zo thei reng a ni. Do zo i thei lo maw inti mai mai kha. I chuan bakah e, a sawi tur tam mai hemi chungchang hian. Nge, thlemna i khawi atanga lo kal nge? Come on. Source of temptation khaw nge le? Hei i Isua pawh thlem ngam a nia, chuvangin a thlem ngam ang che ka tih kha. Maw engte erawh thlem kha chhang hi sorry sorry keia pawh chu lung hi chhangah chan tir rawh nang pawh rawn thlem ang che Mizo Mizoram hian thlemna hi hemi hi a lo herh kawi deuh hlek a maw lung hi chhangah chan tir rawh tih hi engte tih thin kha chartin hi wine ah chan tir rawh e chartin hrelo mai aw then aw thenawm te thawmhnaw saw wine ah chan tir rawh a ril lutuk a in lam an lo thil ru turin a thlem thin ruih theih thil an duh thin sia maw chuang chuan aw he he pa cell phone hi damdawi mumah chan tir rawh ka nen vana thlem thin aw engpawh ni chu khawi tang nge thlemna lo chhuahna source of temptation number one Satan kha chu chiang Setana tu tang emaw Setana kha han ti lawk teh khi kha he pa hi hman atanga englo a nia maw he pa hi hman atanga thlemna rawn a author a ni hre em em aw thlemna leh sual tin reng rawn author a ni ta chuvang chuan heta tanga rawn chhuak a nia chuan kan hre vek a chuan a pahnihna chuan kan tisa chakna tisa chakna tiang ente good good news ang reng deuh aniang chu lo en ula thil hrim hrim thlemna zawng zawng hi Setana a ni vek lo hman em Setana idea ania maw tirah mahse a idea hi kan lo copy a e khai khai amah aiin kan thiam duh zawk ni maw tak takin Bible eng tia tih kha miin thlemna tawhin Pathian min thlem ti suh se mi rere mahni chakna bumin kan awm a ni ti Hallelujah. Mahni engmaw chakna tisa chakna atangin chuvang chuan ka sawi duh chu maw i va chhuak ta hmeichhe chhe lo deuh i hmu a amaw i enge i ei tur tam deuh maw eng emaw i va hmu ta khatiang vel i hmuh khan Lalpa ngati nge Satan hian min thlem leh ta ai kha hrilh ang che Satan hian a thlem reng lo che maw manem thlem reng tur chuan a indaih lo pakhat chian hi mah hi mana maw Satan chu tiang em em indaih lo ramhuai pawhin indaih lo tih thiam hallelujah tiang em em ngaih ropui loh tur thil engkimah phone hi khawih a Satan a chhuak leh laka inchhui a Satan a chu tiang em indaih lo hriat pawh hre lo maithei che a ni thlarau pawh i man lo phei chuan hriat pawh hre lo ang che tunge BR a a hre lo maithei che a ni tak tak kan inpawlna la rei lo em ei maw khalamah ka aw chu ente e chuvang chuan kan en tur tisa chang a tiang lo let zel rawh chuan set setana tactic chi hnih ka tia maw thlem dan chi hnih hi nei ni hei hi lo en rule pawimawh dawn ta lutuk a ni hi hei hi keima keima rawn engtin mah siam chhuah nia hemi lai tak hi maw chhan chu kan ka hmu chiang tawh maw hei immediate ka ti mai a short term hetia min thlem tawp na lo kal rawk zir tian zir a piang thar ta pian thar vel ah zir hi hei en teh hei zu i duh ber chi maw ani pawn weed maw bees maw ganza rem hnim maw i duh ber chi eng emaw Columbia gold or something eng emaw ni khan ka rawn peng che tia thu rawh rem hei ti zawnga min thlem hi awm a ni chuti ma'am. Short term tiang ule aw hei ti meng immediate chawp chil tiang aw ente he pai sim ta ni he helai zu ngol ve hi an pon eng ngol ngen veng i cho he ngol ve hi tak tak aw engom ni ngol hi ve ni duam thin ler thin mi pat mi chian in thla na bawk si mo kha tiang khan in ava kala ava in hlan ta ni a in hlana a rawn chhuak chiah lo ka rawh a rawn chhuak chiah a chak lo na khan kha a rawn thlem ang a hma chuan thian ten e khawi maw i thianpa khaw maw ve teh tih hi pai ni engmaw pai ve teh tih kha pai ni khaw maw tihna a hmui a pawrh tawh ni mi kha dil kual dil kual thin pawisa nei lo maw i rui duh ve bawk si pawisa nei bawk si lo chu vang mahse an piang thar ta chiah hi an sawi fo mai hi an piang thar ta chi free in ruihna tur tha ber ber chi rawn treat tur hi an awm thin, rawn show tur hi inhre em? Hetiang hi chu a common a ni, hman em aw? Sawm chu hau rawh, chutiang chuan ti rawh, khatiang chuan ti rawh, thu rawh, chutiang chuan hei mipat hmeichhiatna, zu, drugs, inhre em? Khang kha. Mahse maw, kha aia khang kha chu kan hre vek, Satan an inthlem a, chutiang khatiang ka do zo lo, mahse kha ai phakar, kha ai hlauhawm chu maw, a heng hi ni, long term ka ti mai, I just name it the long term, hei Setana plan long term in tian en ten zira hi maw zira kha zu hi in rawh le drugs hi ti rawh le mipat hmeichhia tlu rawh le kan tia a duh lo ta ni mahse a duh lo ta long term ah hian mahse umm ala duh lo maw ka plan A fail a plan B ka nei tia eng eng te maw aw ka tum hmasak lo ka lawk se aw ente englo se Setana hian tia an thlem thlu thei mai lo kha a leave anga ti mai ang chuti mai ang nakinah a study anga a chak lohna a zir anga i man em aw zawi zawi hemi plan hi a successful fo nia aw i man em hemi plan ber the first thing hi khi short term khi chu mi mawl ber pawn an hmu thei i man em a mi mawl ber pawn thlemna a ni tih hre vek thin khi chu mahse a a plan B ang chi zawi zawiin kan thinlung chu lawlna hmangin hre thei mai em. Ngai neihna hmangin Pathian thu herkawina hmangin a tam lutuk a tawp a min tih thluk hi a tum a ni. Kan nau pakhat chu chu i YouTube ah tangin lo en ve mai thei nakinah pawh lo en pawn amah tih tih a inhre nghal chat ang a. Englo chu chu maw a thlarau mi lutuk a a thlarau mi dan kha hei thlarau mi tak tak Pathian khawngaihna pawh mana chumi baka prophetic tel a ni hei. Thu hi puang thei ni. Chuan thu sawi te hian a nung lutuk thu sawi thiam, a tawngtai te hian thlarau boruak hi room a hriat vek theih hriam. A turu lutuk turu lutuk suva chu tak takin. Chuan kei kha chu thu sawitu leh worship leader kha nia zira lo lan hmain i zira khalai kha chuan eh a la nep a maw deuh a ti mai ang rawngbawlna lamah rawngbawlna lamah khalai kha chuan la enointed lo a vak a. Mahse khalai khan rawng ka bawl a ni a lang sar khan keimah maw. Mahse ka nau ka sawi chuan kan ministry member hi chu a lo chawm tawp hre em a sharing vel hi maw a turu lutuk amah chu a nung lutuk a ni. Chuan Calcutta ah 2010 ah khan visa ka dil a maw UK ah kalna tur visa ka dil a, visa ka dil lai khan bus ah ka chuang a maw, bus a ka chuan lai tak khan he pa ka nau kha a hming ka sawi lo ang aw, ka nau tan hian Setnan hei long term hriam hei goal thui zawk tactic phakar zawk a nei tih ka man tlat mai a ni, hre ti mem? Hman a maw? Tian en teh, tian a ti tiang a maw? Tian a ti tiang ama chak lohna hmangin a lungawi lohna hian amah hi Pathian kalsan tir tum theih dan hi a nei ve tlat. Hallelujah! Kan hre ti em? Hei hi a phakar zawk a ni. Hemi hmang hian tam tak a ti chu. Tunah hian en ila an sawi dan chu a number hi chu ka hre sual mai thei a, thla tin nge engtin Pastor Sangkhat Zanga hian hna an bansan chian teh a ni. Ministry in chhuahsan ziah. Hre ti em? Hman emaw? Rawngbâwl tu tam tak hian thla tin hian ministry in chhuahsan. A then chu an tlu a, then chu mipat hmeichhiatna, then chu mipat mipatna aniang chu khatiang khan then chu sum leh khatiang eng emaw vang khan an tlu thin a ni. Chuvang chuan kha mite kha a tir khan a va thlem lo, a rei tawlh tawlh a, rei tawlh tawlh a, min khalh a, min tih thluk hi a tactic a ni emaw? Chuvang chuan lo phak, lo fing ru aw. Tunah pawhin kei pawh hi ka fimkhur loh chuan hetiang a pahnihna zawng hian min bei dawn tih hi ka hria maw? Hre ti em? A tam e, a ril lutuk kei chu maw? Pathian chu herh kawi hmang ten in hre ti em? A tam lutuk lam lutuk kei chu eng pawh ni se, eng pawh ni se i chuvang chuan eng nge pawimawh ta ber chu ente a hlawm zawk a ni long term hi aw. Hre ti em? Hei hi ente u ka hrilh tawp chu tumah sawi ka la hre ngai lo nia he thil hi. Helai tun ka sawi tak hi short term leh long term ka ti hi maw? Awmzia chu tian khawmaw i va hla ve nang zanin hi. Vawiin a tawngtai tha lo nia. Eng aw? Thlemna ka avoid a. Ai vawiin hi khawi time tha lo ning ka hria. Eng erawh ka zawt lo chu tunge vawiin ah darkar chan ve khawi time zawng. Darkar khat, darkar hnih, darkar thum ani pawh phar thei bik miah lo hi. Naktuk ah chuan kan vain aw. One hour aw. Kan kan lo kal chhunga khawi time hi habit a i neih hman chuan maw kan rawngbawl na hi hlawhtling ah ka ngai ang. Chhan chu in nung reng dawn chhungril tangin hriam. Hman emaw ro kha awm nia lawng hemi B B4 kan tih kha maw breakthrough na tur 4 mi tawngtai Bible zir fellowship sual dawn khami kha in tih chuan in nung reng ang. Hallelujah nung ka tih awm zia chu tih loin thi tih nan lam mang ni lovin in flow reng ang. Hallelujah kha kha pawimawh le i chuvang chuan pawimawh ta ber chu maw eh pawimawh ta ber chu thlemna hi ah enge a pawimawh ta ber chu lo in ready lawk hi ni lo in engmaw. Aw, lo inrin lawk. I maw, khi, khita ka rawn ziah khi Chronicles pahnihna bung sawm pahnih, Second Chronicles 12:14 khi. He pa hi Lal Rehoboama chungchang a ni. Lal tu maw? Eng Bawma maw? Aw, Rehoboama kha a ni. Tu fa nge le? Aw, Lal tu maw? So, maw? Solo, chiang tawh tharh. Vaka chu zir hian naupang ho zawh zawhna zawt a naupang rawngbawlna hian. Isua kha eng beng tungah nge chuan chhan awl tawh sin sa beng tung an thei ti thei tawh kha rawn chhang aw ente maw Rehoboam a awm a ni zia whiteboard kha rawn dah hnai teh please Rehoboam a hei hi Solomon-a fa a ni tu fa maw Solomon-a story kan hria em a story kan hria em a than thu kha enge Solomon-a kha A chhas kumar lutuk vangin inṭhiam kha mi ṭawng kha ei ṭha lo maw tlai chuan ante ti maw a ler lutuk vangin e Solomon kha a a a thei ve lawm tiraw nupui za sarih nei chu bon ve khawp mai hmei za thum nupui za sarih leh chhas za thum a neih chu maw khatiang za khatiang nei kha khang zingah khan ring lo tute nei a tiraw a ti kem a kawppui kha khang khan an thinlung kha Pathian ṭangin her an her khawi sak a chuvang chuan engtin nge A lal ram kha Pathian khan a ti darh ta a ni. A dik em? A lal kha ram kha a ti darh ta chuan pakhat kha a fapa hnenah a pe a. Tiraw? Eng nge a chan? Judah leh Benjamin. Tiraw? A dang zawng kingdom sawm dang kha mi dangin an chang ta. Tunge a hming le? Boama tho. Ai, Jeroboama an chang a ni. Kha chu a fa a ni tawh lo nia. Boama leh Boama kha chu an lo hming a ni palh ve a ni. Tlem hei Thanga leh Thangi tih ang hian unau ni lo pawh a ni thei tho. Aw. Chuan chu chu maw Lal Solomon-a kha a kingdom kha ti hian eh. Hei a kingdom kha tian a ti Pathian khan a a ti dar sak a ni maw? Hei zirenna chang hre si lo ka zia mai lo chuan aw chu chu enteh maw a kingdom kha tian a ti dar sak ta a ni. Chu chu khatia kingdom a ti dar sak a Rehoboama khan ka lalram tur ka pa lalram chu ka va la teng ka va engmaw ka va la teng a tia la tura do kha maw Pathian khan enteh Pathian khan zawl nei hmangin kal suh hei hi Lalpa ti a nih hi hre ti mem. Lalpan i pa hremna a nih hi. Hrem hei, i pa thil tihsual vangin Lalpa hremna a nih hi. Va, va run chu tia Rehoboama khan a kal lo ve mai. A engmaw? In hre tim em? Zawlnei thu kha Rehoboama khan a ngaithla ta a ni. Hallelujah! Mahse a lo rei a maw? A lo rei a, a lo rei, a lo rei zel a. A lo rei zel a, Rehoboama khan thil a tisual ta teuh mai a ni. Hretim em? Thil a tisual a, tisual a, tisual a, Pathian duh lo zawng a awm ta. Khatah tak khan Pathian duh lo zawnga awm na chhan chu Lalpa zawn nan a rilru hman loh vangin thil tha lo a ti, a ti ta a ni. Enteh, Sap tawng chuan maw, He did evil, thil a sual a ti, because he did not prepare his heart to seek the Lord, Lalpa zawn nan a lo in ruahman lawk loh vangin a ti. Hallelujah! A lo in ruahman loh vangin. Thil a tisual kan hre tim em? Ro in ring lawk se chuan a tisual lo ang. Keini pawh thlemna kan tluk lohna tur chu tuna mi pawh ka inrual hman lawk va lo vangin a tla ta a nih kha. Aw chuvang chuan enteh maw kan hre tim em ka sawi hi a lo inrual hman lawk loh vangin a tlu. Chuvang chuan keini pawh kan in prepare chuan kan tlu lo ang. Hallelujah! Hei Satan hian min thlem a tum nasa lutuk US kan kal hian engtin tum hian min thlem dan dang chin maw hrang hrang min thlem a tum mahse ka in ready. Hallelujah! Pathian in min veng zel a ni. Chuan chu kan lo hmu thang dawn maw? Kan hre tim em? Tawngtai khawl ka in tawngtai tir char char. Mahni kan camp pawh khan chawngei tawngtai in an tawngtai a, tlaivar pawn an tawngtai. Hallelujah! Pathian thu ka dawng maw? Ka fai fung a, ka ko khawm ang tih kha. Khalai kha chuan engzah nge kal ang? Sawmruk a miang kan tih rilru hian. Ka whistle anga ka ko khawm ang tih kha ka dawng a ni kan tawngtai khan maw? Mahnia hei pu chhunga te reng kan tawngtai inah hian a pastor pa ber hi be break chhuh nasa a nia. Enta in hrelo mai thei a pastor pa hi tawng hriat lohna nen tawng hriat lohna nen bei nasa tawh a ni aw. Hallelujah. Tunah hian aw kan ti ho a tiang a nei lo nasa ni min pawn eng rawh projector hian thlalak ka rawn ti lang mai thei. Tha sin ni ni vawiin pawh kan tawngtai ho a ni zan pawh kan tawngtai ho maw. Aw chuvang chuan pawimawh ber chu a lo in ready lawk loh vangin a tlu a ni. Hallelujah. I inrin lawk chuan i tlu lovang. Manem i inrin lawk loh chuan i tlu palh thei. Chuvang chuan ngei ngei a thlemna hi awm tur a nih vangin mifing chu a inring lawk ang. Hallelujah! Aw, Hallelujah tiang. Le chuvang chuan engtinge kan in ready ang? Hei chu kan sawi zung zung ang maw? A principle hi chu inhre deuh hlek tawng a thlen mahse pawimawh lutuk a ni aw. Zawm ngei ngei. Pathian zarah hei nakinah te pawh rawngbawlna kan rawn la neih neih theih tur ka in ngai ve tawp a. Hei pu te sawi dan chuan engtin tawm reng engtin rawn nei leh ka rawn kal kan rawn kal leh hunah pawh chak deuh a in lo din kha kan duh dawn a ni. Hallelujah. Hman emaw camping nei pianga campers anga inhlan thar ni zia kha tha lo. Campers in hriam hei campers chu maw Mizo term chuan campers chu piang thar lo a lut ang hi ni ta hriat em chuan hei chu an han rui lut a tlangpuiin Mizoramah chuan hetah chuan ni lo a an han rui lut phawt a an rui pah khan tlem an han pai lut a Monday an lut a Tuesday an la kai a Wednesday ah in charge na tur hnim buk a min va phawrh chhuak a Thursday an la kai deuh a Friday ah sermon Friday ah an inhlan a Inrinni ah chuan follow up ah Inrinni chuan an rawn chhuak tawh a Sunday ah ko ah Sunday ah follow up nan an rawn suih ti ti thin a ni an tih dan tlangpuiin chuan thla leh ah chuan rangva bulah an awm leh tawh thin maw kha an tih dan tlangpuiin a kha chuan enteh nuihza thlak a sin camper ni ngun lutuk hi fiamthuin professional campers kan ti an rilru chak rap a inhlan thiam rap bedding tel sa hian bedding hei bedding tel sa hi an inah awm tawp a kan tih te kan ti tha khawp mai chutiang ni lova maw in lo chak reng kha kan duh a ni hallelujah in lo chak reng ram in lak hei kan rawn kal pah pawh khan pastor pa hi ka zawt a enge i vision te ka ti hre tem hei vision in kohhran vision chu ka hre em em chuang lo mahse Pathian vision ang hei ti mai ang ka lo phur ve tawp hallelujah tia in tih zel chuan ram in la zel dawn a ni kan hre tim em ram in lak a tuman Maryland hi in chhuahsan peih lo ang. Engtia ka chhuahsan duh a Maryland chu e in luam an pawh a let nga ka chawi mai ang engtia helai ka chhuahsan thei ang an ti mai ang maw in flow lutuk chuan le ah chuan in rin lawk in rin lawk teh ang le in ready dan chu maw Le point nga lek ka sawi dawn a, a rei lovang ka ti kha. Ka sermon hi rei ngai lo. Tak tak la. Aw, point nga lek. Number one, khawmaw local tu tlangval pathum te kha. Le, pahnih local mai ru. Aw, tu ber maw? Le, local ru le. Aw, khawmaw hi pazir hi man nga le la. Hei hi thlarau thlarau kan nih engmaw kan nih i tha ber chu maw ka sawi ang khan tha ber chu thlemna do dal dan tha ber thlemna in ready dan tha ber chu lo in prepare lawk hi ni hei lo in ruahman lawk lo in engmaw ente tun crusade pawh hi maw ka hrilh tawp ang chu thil hrim hrim hi in buatsaih lawk a that zia chu tun crusade pawh hi follow up crusade hi tam tak hian an lo in ready vak tawh lo ni ka hria hei maw. Hei camping kha kan duh tawk a, mahse camping zawh pawn Satan la active reng a nia, hallelujah. Ni mai em? Thlarau tin pawh che reng a nia, camping zawh khan khawvel a tawp tihna a ni lo nia. Kha kan lo sawi si lo, kan lo hei kan prepare vak si lo a, mipui pawh ti mai ang hei in buai tih chu ka hre tho ta maw. Thil rere in prepare nasat chuan lo in prepare nasat chuan a result hi tha tawp, hallelujah. Chuvang chuan i lo in prepare lawk ang che thlemna dodal turin hneh turin, hallelujah. Kan hneh dawn em? Hneh dawn. Hmasa ber chu maw? Point number one chu aw engtia tih tur nge? Point number one chu thlarau tih chak a ngai ni. Engte maw? Thlarau rilru taksa. Hemi ka concept sawi khan hriat rawh. Thlarau tiang rilru taksa Setana khan khaw hain kai lawk tu. Hain kai lawk. Invai khan aw Setana khan khati zawng khan zirah kal rawh le khati zawng khan thlem a tum dawn a thlarau thim chuan ti zawng hian rawn kal zawk rawh rawn tawngtai zawk rawh ngaw rawh thiante inah ngaw rawh ka hah si chaw kan ei teh ang maw chutiang khatiang kha a ni mahse Satan chuan ngaw rawh a Isua a thlarau thilim chuan ka ngaw rawh inkhawm zawk rawh zanin chu fall of crusade a nih kha maw a ti dawn a ni khatiang deuh kha a ni chuvang chu ka sawi ang khan hei chu kan hre vek tawh ang a hre lo kan lo awm palh takin kan thlarau hi i chawm chuan ngaw rawh pianthar hmain thlarau hi thi a ni pianthar hmain thlarau hi engmaw thi i pianthar chiai thlarau hi a nung ta a ti kem thlarau nung zawng ha le tiang kan thlarau nung tawh a ni kan thlarau nung mahse kan thlarau hi kan chawm chuan tian a up thei a kang thei le kang rawh le up zel up zel up zel chuan tisa hi lo down ve a ni tisa engtin maw a down thlarau hi a up a ni helai hi thil pawimawh deuh ka sawi mai a thlarau hi a down a ani sorry thlarau hi up a tisa hi a down a ni tiraw tisa ziak a a ti kem khatiang a nih chuan rilru kha a i thiam deuh tawh khan ti teh aw rilru kha aw rilru khan enge awm kha ngaihtuahna duhthlanna leh emotion a ti kem Mailul emotion kha a awm a na, rilru kha thlarau lamah kal thei mai a ni. Hallelujah! Hei ka ti tak tak a nia, hemi tluka pawimawh hi ka hre lo reng reng che chu, thlemna do dal danah maw, hemi tluk hi a awm lo hrim hrim. Chuvang chuan i tih tur number one chu i thlarau hi ti chak reng la maw, i thlarau a chak reng chuan thlarau rilru hi pu reng thei kan man em? Sawi rual ang, thlarau ka tih flow reng chuan tiang, thlarau rilru ka pu thei. Thlarau ka tih flow loh chuan aw thlarau tih flow loh erawh chuan a down ve a ni. A nung a piang thar vanram pawh kal dawn hrem kal pawh kal hmasa zawk mai thei aw mahse tisa hi rawn up ve a ni. Engmaw rawn up? Tisa rawn up ah chuan khawi teh lawk tisa rilru hi kan put kan pu thung ta a ni. Engmaw kan put? Tisa rilru kan pu mak lutuk hei hi maw. Hei hi hei hi chu maw ngaihtuah lam a ni lo ka hrilh tawp mai sa lo ti ngei ngei rawh ni ni thum chung hi ka challenge chu ni khat ain darkar hnih emaw darkar thum lo fian rel tawngtai leh khatin tha deuh nei lo maw ni thum hnunga i awm dan i ngaihtuah zawng kha en dawn nia hallelujah i man em ka sawi chu tak tak a ni hei a pawimawh lutuk hallelujah pawimawh tak a ni aw he thil hi chuvang chuan hmasa ber a i tih tur chu maw Lal Isua nen te sawi kha. Ah Luka bung 22 chang sawmliah thlemna in luh loh nan tawngtai rawh u thlemna in luh loh nan engti maw aw thlemna in luh loh nan tawngtai rawh u ah aw chung zawng chuti chuan chung thil lo thleng tur zawng zawng chu pumpelh tlaka leh mihring fapa hming hma ding tlaka ruat in nih theihna turin englai pawhin tawngtai chu in ngaihven rawh u tawngtai chu eng ti maw tawngtai hi ringtu nun tana thil powerful lutuk a ni hallelujah Chuvang chuan i thlarau hi tih up reng tur point le. Chuvang chuan englai pawn hetiang hian i awm tur hi ni tawp mai ni. Hallelujah! Enteh, thil dang chu sawi tur a awm tho maw? Point li dang a awm a, hemi tluka pawimawh hi ka hre lo hrim hrim. Kan thlarau a chak chuan maw, tak takin sualah kan tlu mai mai lo. In hre tim em? Hallelujah! Amen. Min en ru, rilru hian engtikah mah sual a tluk a duh ngai lo. In hre tim em? kan inhlan veng aw mahse thla khat hnung chu ka dah leh tawh ang tia inhlan in awm ngai lo reng reng hman ang aw tia kan inhlan veng aw kar thum daih kan inhlan veng tih in awm ngai lo an awm mai thei a nu te tlawn nan bike lei tir nan car lei tir nan chuan ka hre lo emaw kha chu mahse khatianga inhlan khan awm ngai lo hallelujah hallelujah tiang mi reng reng tluk na chhan chu maw tak tak kan rilru hian hei hi hre rawh u hei hi theihnghilh ngai chu Mind, will, emotions, ngaihtuahna, duhthlanna leh emotions hian i chawm zawk zawk angin a kal tlat a ni. Hallelujah! I man em? I rilru chu maw thlarau i chawm lo mahle i rilru chu Pathian lama ngaihtuah mai thei maw? Mahse va tihna tur thlan hi a har lutuk a ni. Hallelujah! Hei ka sawi hi awih tawp lo. Kum eng emaw zat Pathian zar kan lo kal tawh a ni. Kan thlarau kan tih up loh hi chuan Pathian duhzawng thlan hi a har lutuk. Hre reng mai la, hre reng chuin kan tisual. I man em aw? Kan inthiam lo em em a, hre reng chu ka intisual se, Pathian min ngaidam duh em, min tawngtai sak teh u de maw, kan tawng tak tak alawm. Chuvang chuan i thlarau hi ti chak reng rawh, chu chu ni tawp hei i hna tur hallelujah i bula mi hrilh hle aw ka bula mi han ti lawk teh i tih tur chu ti rawh le i thlarau tih chak reng hi aw ei tur aiin hnathawh aiin mut aiin i ngaih ngai pawimawh tur a ni. Kan hre tim em? Hemi tluka pawimawh hi awm lo hrim hrim. I thlarau hi ti chak reng la, Pathian thu awi a awl ka hrilh tawp mai zai chu. Ka sawi nat hei aia chiang hian ka sawi thiam chiah tawh lo tak tak. I thlarau hi a chuan thlarau thianghlim pawhin a a thlem awlsam che a duh zawngin. In hre tim em aw? Hallelujah! Kar tuana tawngtai that hian Sunday ah chuan maw flow i flow viau ang. Hemi thuruk hi rawngbawltu tam tak pawn an hre miah lo nia. An hriat sa khan an innghat. Hre tim em? Kan hriat sa apply tur chuan rawn back up tu kan thlarau hi up at san a ngai. Hallelujah! I man em? Tuna kan zir zawng zawng camping chhunga kan kan inzir ringawt te pawh kha maw? Crusade chhunga kan zir ringawt pawh kha i nuna apply tur chuan i thlarau up loh chuan har lutuk a ni. Kan kan duhthlanna hi influence tu awm ka tih kha kan kan thlarau in emaw kan tisa emaw nia influence a ni. Inhre tim em? Ti ringawt a thil thlan hi har teh mai nia. Hallelujah! Aw. Hallelujah tiang. Chuvang chuan number one chu i thlarau hi i chawm tur a ni. Thlarau chawm tur tiang. Kan hre vek thlarau chawm dan chu tawngtai te Bible chhiar. Chuvang lo ente eng rawh tai kan sawi tlem kan sawi leh lawk anga khawmaw tiang min pe lawk tu i tiang emaw thil balance eng eng lo na tur mic stand emaw aw khaw aw stick drum stick khan mai ente emaw hei ka hmuh lawk chu en ru ti hian maw mi tam tak awm dan hei hmu em hei Minute chan ve chiah a subject kan peng lawk hi mi tam tak that thei lo chan ka hreng chu a zu ngawl vei drugs ngawl vei eng ngawl ngawl emaw vei heng ho that thei lo chan chuan pian thar hin maw an that a pawilo hi tawk an that lawk thei lo chu Andrew Andrew helam pang hi helam pang hi thlarau ni ta se helam pang hi emaw helam pang hi tisa ni ta se helam pang hi emaw tisa ni ta se bumin awm su a tu mi in a tu piang a seng ang a a dang tawh tisa lama tu ka sawi thui dawn lutuk maw sawi dawn chuan mahse short cut ah tun hma in tisa lama i lo tuh char char tawh a ni hretim em tisa lam zu drugs mipat hmeichhia na a inti theihna eng eng emaw ni Pathian ngaihsak lohna hlang hlak kha helam pang hi a buk a rit tawh a ni hretim em chuan camp ah in lut a kar khat lek camp i lut a i inhlan a in pian thar ta tiraw i pian thar na chuat i chiang a ni hre tim em i pian thar na chiang lutuk mahse hei spiritual spiritual principle tho i pian thar na chiang mah la tisa weight kha maw in hre tim em tisa thila i lo tu tawh rih kha man emaw hei i habit aw hman ku Pathian rei tawk en te zir te pawh en te Pathian kum 45 lo kalsan tawh a ni. Kum 45 chhung rei tawk Pathian kha thlarau dik lo ei chi dik lo kha a lo tuh tawh a ni. Chu chu kar khat lek camping hian a solve tlat lo hemi problem hi. In hre tim em? Hallelujah! Hemi hi lawm an man loh chu rinawm takin mat eh inpum eh rinawm takin thlah miah lovin drugs tan an lo inpe a ni. Zu tan an lo inpe a ni. An ti char chan ti char kha lamah khan an tuh ta a ni. In hre tim em? Chuan kar khat lek an awm camp a, kar khat lek chhung khan khate an lo tih zawng zawng kha a hneh nghal ang ring a maw? Thlarau kha chu a thar nghal. Pathian pawn miracle in min chhuah nghal thei. Mahse kan turah seng tur hi dik tak chuan aw. Helama kan turah seng tur hi hei hlau ka turah ka seng leh vek ang chutiang a ni lo grace hi chak zawk tho maw. Mahse ka sawi duh chu Pathian power hi chak zawk mahse a leh lutuk hi a awm a ni. Hrethiam em? In hrethiam em? Hei tisa lamah kan lo ti nasa lutuk tawh thlarau lam buktu a tlem lutuk hian hnehna kan chang lo thin. Hallelujah! Pathian ah hian hnehna a awm lo a ni lo. Kan la tlem lutuk a ni thlarau hi. Hrethiam em? Thlarau dose kan la tlem lutuk hian kan tisa zia hian hneh lo mai mai a ni. Kan man em? Man zawng ban phar ang. Ente e, piang ka ti thin, kei chu drugs tel lo in ka awm thei lo, zu tel lo, an piang thar a, tian drugs an tlu leh thin a, a mak lo, an lo ti hnem tawh a ni. Mahse maw, zu an inzat ang kha tawngtai ta se, Hallelujah. Mane maw, rangvangmual an kal zat ang khan tawngtai ta se, khai khai. Rei lo te ah helam hian a buk ri dawn a ni. Hallelujah! Kan hre tim em? Hei hriat ngei ngei tur. Kan pian thar hian ngati ka dan nghal vek loh. Tisa thil kha i tuh hnem tawh lutuk. Hei chu tura seng principle ang kinah ka la hriat dawn e. Eng pawh ni se, he lampang hi tih kang va vai duh chuan nasa deuhin i zu tu ngai a ni. Hallelujah! Kei chu ka chiang tawh tho lo mai. Camping ka lut tawh a ni lo ni lo. Camping kan tih hma eng emaw tun hma zawng zawng khan i lo tisa tawh a ni. Hre tim em? Flow tak tak Krista zia rawn lang tur chuan kha khami counter thei khawp a thlarau lampang hi i ti ve ngai. Hei spiritual principle a ni. Hallelujah! Ka apply a ka hlawkpui khawp mai. Hetiang apply na chang kher chu an tlun tlun mai an piang thar. Kei chu ka hra ve thei lo niang. Kei chutiang chu ka niang an ti thin. Tha ve thei a an tuh tlem lutuk alawm. I man em? Aw. Ka man phawt mai a kei chu. Le tawk thlarau tih chak tiang ngaw lawk aw. Thlarau tih chak tiang. Le i thlarau i liu tih chak ta ni aw. How how do you strengthen your spirit? Tawngtai, worship, Bible chhiar a dik em? Pathian thu meditate aw i meditate a. Chuan mahse maw i thlarau chak khan buai thlak deuh dang a lo awm. Kan rilru khan enge enge awm kha awm tluk kha. Saul ah khan ni lo khami pathum khan enge awm tluk tluk kha kha i hre tawh lo mi? Vawi hnih ka sawi tawh nia. Sabi Maravi chu a pahnih in a ngaithla ve ve a ni. Maw? Aw, engmaw awm? Stronghold kulh a awm a ni. Engmaw awm? A lem khan ziak lo teh. Kulh, kulh tiang. Hmanlai ngaihtuah dan kha i hrethiam em? In hrethiam tawh rawh. Hmanlai rilru kha kan rilru hian a la pu a ni. Eng, englai maw? Hmanlai pianthar. E, min rawn ti bawk a, ka ti let ang. Hrethiam em? Hman em? Mahni hmasial. Chho duh chuan midang pawh thluk ka ti em? Khatiang rilru kha a la awm a ni. A dik em? Hlawk duh chuan uikawm, Pathian economy chuan hlawk duh chuan pek tiraw? A in opposite. Khatiang rilru kan la pu kha engtinge a pahnihnah chuan aw thlarau tih chak nan khan ti lang lawk a ni. Thlarau chawk hi ei ula aw tikha tawngtai la tikhan i lo exercise a khilai nu te khi aw. Khi khi za zai ang in ka ria maw thlarau aw a pahnihna chuan rilru tih thar rilru tih thar tiang pawimawh rap thlak lutuk hi hallelujah thlarau tih chak tiang thlarau i ti chak anga pahnihna chuan i rilru i ti thar ang. Hmanlai i ngaihtuah dan software khami program a la awm chuan maw i thlarau i chak mahse kha lamah khan i kal tho ang in hre ti em? Buaithlak lutuk hi hman a maw? I thlarau thar ringawt mahse maw ti chak ziah mah la i rilru kha hei vang hian tumah ka sawi sel lo a rawngbawl tu thlarau mi deuh deuh powerful deuh deuh mi ngai midang ngai thei lo te hre ti em? Pawl dang ngai thei lo tih ang chi mahni hmasial mahni promote tum tih hmanlai zil a tam lutuk a ni. Tah khan Setana rawn inrawlna tur kawng a hmu hnem mai. Kan hrethiam em? Rilru tih thar tiang. Rilru tih thar hi kan tih ngei ngei tur hi ni tawp mai ni. Enteh, tuna kei chu min beih dan ka sawi lawk ang Andrew, min beih dan chu kei chu sakhuana zawng hian min beih thin e. Awm chu Pathian thu herh zawngin. Hrethiam em? Entirnan, Pathian hian maw i a a a thui lutuk a maw kei chu explain vek ngai lo a leh i ka thuruk hi sawi chhuahna vek mood ah ka awm lo va. Tak tak a, min beih dan chu maw. Hei entirnan sana thar hi dawng tai la maw? Engtiang sana thar hi dawng tai la, sana thar rawngbawltu i ni sia. Hei ngaw i van ngai pawimawh i Isaka lo chang ange. Hrethiam em? Tiang zawng khan sana thar ka nei khan min ti buai anga. I hrethiam em? Tiang vel mai a tam lutuk ril deuh mai a zir nei heng kan khel nek deuh mai kha chu maw. Hriam hei sana thar rawngbawltu ve chutiang khatiang ngaw rawh ka thei lawm a Pathian a phal alawm ka tiang a ka rilru khan thinlung min dem anga. Hrethiam em? I man em? Min beih dan kha dang daih ni. A tam lutuk. Chuvang chuan ka ngaihdan ni lovin dik tak chuan ka mihring ngaihdan hian aw eng ka hrilh tawp ang chu. Keipawh ka rilru ila sakhua ve tho a ni. Hrem a sakhua ka tih chu sakhuana dik lo ka tih nan em aw. Sakhuana dik lo chu thlarau tel loa ritual chi ni mai. Hretim em? Thlarau tel loa hemi kual vel eng emaw ni khatiang kual vel thlarau tel miah lo khatiang kha sakhuana hei sakhua chu kan hmuh dan hi ni mai. Ka rilru ila sakhua ve tho maw? Dik taka sawi chuan hei hian min ti buai nasa lutuk, min ti rit a ni. Hretim em? Entir nan mai mai keima rilru chhungril ah hian rei fe awm chu rawngbawltute hi an inchei vur tur a ni lo tih hi ka rilru hian awm rei lutuk a maw? Hahthlak khawp mai. Hman a maw? Chuvang nen zir hi ti hian awm ka ti mai. Tak tak a thil che vur hi ngaina lo zir chu kei angin en a maw? Ei rawngbawltu chu a hausa vak tur a ni lo tih ang na sakhua mindset kha a in program nghet lutuk a hriat em em. Rawngbawltu nalh deuh ka hmuh ten ka judge ta tlat thin e. Ka teh i hriat em em. Hman emaw? Ah nangni pawhin ni ve tho rawngbawltu fiamthu thawh tur ni lo in ti. Hmun thianghlimah fiamthu thawh tur khatiang rilru kha khatiang kha a tam a ni. I man emaw? Hetiang hi e ka hrilh ang chu a rei hnu chuan kan tan min uai rittu ka hrilh tawp mai chu. Min uai rittu a rei hnuin a hahthlak lutuk. Vawi khat chu tunge tumah ka sawisel lo maw? Ah ka sawisel chu ni mai ang chu. Englo i Kan worship ho maw kei leh Zira, Zira hi chu tel reng a engkimah Zira te kei te i kan kan nau te ho a pui ten na maw te tei te tu te nge hruai te maf eng mi hrang hrang kha kan worship ani kan ministry chu entir nan kan style hi hei englo a inchei ngai miah lo hian kan ti a ni hei inchhungah te hei kan formal in formal kan ha ngai lo ni hrem tluka a biakin ah tilo hei leh hetiang tunah chuan kan ha tawh maw a hma chuan hei jeans nen tikhan duh duh lah kan awm thin a chuan kan flow em em a kan kan lawm lutuk a ni vawi khat chu kan worship ho maw kan hlasak kha kha thil dang zawng aiin i mawi ber a tih lah kan hriam he khawvelah hian aw Isu tih kha tunlai hla ni maw i englo mi Mizo idol ami nasa nen tiang vel chu a ni. Kha kha hla kha kan sa maw? Kan sa kha. Kan an worship kha nu pakhat khan maw? Kan zinga kan zinga mi ve ni chiah lo mahse mihlim nula hi emaw chuan kan en khan a a hnu khan tian a share ta kei chu in hlasak te in inchei dan te hi ka thlarau a flow thei lo ti ta a ni hre em a thlarau khan na tla tlat thlarau engtin maw a na ta tlat mai a ni kha nu kha kan thlarau na ve der si lo maw. Nata hniangin nuam kan ti rap thlak hman em? A chan chu kha nu ngaihdanah khan maw? Kha nu ngaihdanah chuan rawngbawltu kha tiang kha chu puan a bih tur a ni. Engte maw? Puan a bih tur. Hallelujah. Puan bih nge thianghlim kekawr hak? A inang thinlung hi ni. Hallelujah. Hman em maw? Mahse khami kha kha nu khan a hre si lo maw? Chuan a lo nat a ni, a lo eng maw? Chuan kan hla sak te kha tunlai hla deuh a hla eng tian aw eng nge eng nge kha a hmangaihna a chuan lin tih vel a nih loh vang khan hei hei tung eng nge sailo sawi ang deuhin tlawng dung tlawng dung tih hla a nih loh vang khan khuang ni nih loh vang khan a lo hei thlarau nen khan relate a pawh thiam lo ta a ni kan hrethiam em? Tak takin hetiang hi maw ringtu nunah Pathian rem tur chuan Friday zah ka sawi ang hei chiang zawkin. Ringtu nunah tiang mai mai hi tam lutuk a ni. Min hrethiam em aw? A rei hnuin tiang hian min ti hnawk daih zawk. Pathian hi min huat tir ka hrilh ang che. Tam lutuk. Hrethiam em aw? Ngate Pathian hi a van mak em em. Pathian hi hlauhawm ang a kan hmuhna te maw? Hallelujah. Ka sawi ka sawi chuan i inhriat i inhriat palh ang. Sawi tur ka ngah ta em aw? Pathian hi min hriat hnem tawh bawk a. Pathian chauh ropui se kei chu full time a kal ka nih vang hian ka chhuang miah lo a full time. Kan full time ve turu ni a dik tak chuan hre em inthlah damna hman awm loin kan kal Monday chiah kan awl chu pawh kan awl mang lo kan kal char char chuan thil hi kan zir nasa ve Pathian ropui se maw hna luia chuvang ka ka sawi hi awi ru kan rilru hian min ti hnawk thei ala tam lutuk emaw hemi hmang hi min thlem thin e hman emaw tunge a hmeichhe pakhat pawh taksa chetna chang thin emaw a chan dang kha a nasa leh lutuk a tawp a a hel san a ni hre em tah khan engemaw tlem fiah lo lai Pathian ni chiah tawh lo lai kha a rilru awm tihna a ni mai. In hre em? Hmar hi chu ril deuh hlek a maw? Min thlemna chuvang chuan rilru tih thar, rilru tih thar tiang. Aw minute nga chhung ka zawh ngai nia. Chuan ngaithla vat ru. Rilru tih thar, rilru tih thar tiang. Rilru tih thar awm zia hian hepa hi entir a tun hmain hepa hi entir maw tun hmain eng nge niang ransa ni ta se vawk lo ni ta se entir a eng maw vawk lo ni ta se mahse ka siam thar ta hei tlangval hmel tha deuh fel deuh ah ka siam ta taksa hi ka pe ta a ni hria em a taksa mawi deuh ka pe ta chuan nalh tawk khan a inche a tihian a va kal ta inkhawm turin bible nen khan tihian a va kal ta a ni inkhawm turin kal rawh le bible nen tihian a kal ta khati a kal kha maw mahse a rilru kha vawk rilru la pu a ni eng maw put vawk rilru kal. Hetia kal chiah ka kal kawngah chir hmuh yes hetia suit nena nalh tawk va va dive bur a ni inkhawm hma khan hre em chuan a bulah khan eng eng emaw ni bawlhhlawh kha a ei vel a ni amah khan nalh teh reng nen mi en khan mak an ti lutuk ngati nge pawn lam ringawt kha a thar a a rilru la thar lo ni tiraw a rilru kha eng rilru ngai la put vawk rilru eng rilru mawi la put. Vawk rilru la pawh ni chuvang chuan khatiang chi khan kan pian thar hnu pawhin kan rilru hi kan tih thar loh chuan kha lam sual ah tho khan kan let leh dawn a ni rilru tih thar hi ngei ngei a la liah aw le next rilru tih thar le hei hi ni ka sawi duh lo rilru rilru tiang. Ah sorry thlarau tih thlarau tih chak reng tur hei chu inkam chuan rilru tih thar reng tur rilru engti maw tih thar reng tur i i thla i tawngtai ringawt a i rilru tih thar tel lo chuan chak tawkin hmanlai ang ho hi kha inkal ang hre em em aw le in lo va thu thei pahnih khan lawk helai hnai lo thu lawk e pu ding bawk le nang chu la thu thei lo rawh le khaw aw le up e nang chu thu thei lo hrim hrim eng maw. A pathumna chu Isua khan tih engtia a sawi? The third point, engtia a sawi Isua khan? I kut ding lamah i tih tlak chuan tan la, paih daih rawh. Mit ding lam i tih tlak chuan kher la, ke ding lamin paih daih rawh tih policy kha i hria em? Enge a sawi awmzia? Tan tak tak tur mi? Maw? Mit hi kher chhuah tur mi? Ni se chuan tlangval ho a bik takin mit nei an awm tawh lo ang tiraw a ti kem aw khawi awm a ni ai tak tak alawm khawi nula chhe lo deuh awmna beach ah emaw an kal chuan mithi kher chhuah ngai reng mai thei a ni chuvang chuan a rawn sawi a sawi tum tak chu maw in hre vek ang a ti tak tak an awm tawh hei Joyce Mary pawh a thiannu in a mithi a inkher chhuah sak awm a hi maw chuan mi pakhat pawh ka hre tawh mi pakhat hmeichhe pakhat a chawn hi lo hmuh te lo hmuh offside deuh vang khan a inkher chhuah sak hi ka hre tawh a i maw sawi chu sual hi ti khawp hian do dar u ti hallelujah kan man em maw sual hi engte maw ti khawp hian do dar u ban ding lam tan i maw the violent take it by force hi Mathai bung 11 chang 12 ni Pathian ram chuan tiang beivak a tawk a beivak ten an pawng lak thin aw pawng lak thin Pathian ramah chuan thil i awm mai mai engmah i chang nawn lo tih a ngai chuan eng emaw i va chet a ngai hallelujah chuvang chuan maw enteh sual hi a tlan a tlan chhiat chhan tur sual hi engte maw Andrew khi run tih run chhe rawh tih eng rawh ai a kim lo deuh a ni kha. Chhe rawh tih chu ni chiah lo maw? Tlan chhe rawh tih le. Tlan chhe rawh tih le. Aw tlan chhe rawh. I maw hetlai a tha ber chu tunge Bible a example tha deuh chu tunge le Joseph-a ni to maw? Joseph-a pawh a pu nupuiin tlemin a star a ti rawh. In hre em? A thlem a thlem ta ti rawh. Tingan a thlem a thlem a tawpah chuan engtia tih min mutpui rawh tia tian a pawt a pawt a engtia tih tlan chhe mai ni. Engti maw? A tlan chhe mai ni. Dik tak chuan Joseph-a kha a rinawm zia kha duh chuan a mutpui thei a a pu khan a hre miah lo ang. A dik em? Mahse put mutpui se kha sual lian tak kha Pathian hmaah ti ta se Prime Minister a ni dawn miah lo. Tih an hria maw? Potiphar-a'n jail a khatia an paih kual vel vang khan ania Prime Minister a nih theihna chuan Hallelujah! Lo chawhpawlh lo compromise se maw? A tih tur kha a full in ti lo se chuan Prime Minister ni lovin eng nge ni ang? Home Minister a ni ang. Inchhung a enkawl reng ang. Aw. Tlan chhiat tur, tlan chhiat tur teh ang. Ka hrilh tawp mai zai lo ngaithla rawh a bik takin tlei rawh. Thian ten an rawn sawm cheu chuan tlan chhiat san tur. Pa tawk a tlan liah liah mai tur. Tak tak lo, tlan vang vang hi a pa ber. Tak tak lo, eh saw nu saw hmeichhe te reuh te nangmah thlem thu tu nih chuan tlan tawp mai tur. Samson-a pawh kha sakei bak nei te thet sawm thei a ni tawh. Mahse hmeichhe pan hling hleng kha chu a hneh miah lo kha. Nia maw? Chaw i chak lo deuh tlan chhiat san rawh Hallelujah! Enteh tlan chhiat san awmzia in hria em? Tunah hian kan ministry ah hian maw ngaihzawng vanga entir nan khatiang vel mipat hmeichhe eng emaw tlua lo kal te in awm thin ta te an ti a an piang thar a kan hrilh hmasa ber chu maw phone kha sim card paih rawh kan ti Hallelujah! Contact zawng zawng delete. Man emaw sim card paih rawh. Sim card chu to lo a, phone tak chu paih rawh kan ti chiah lo a. No. Sim card hi paih rawh kan ti, sim card kan paih tir a hriam. Min rawn be zel, u de min rawn be zel a hei kan ti zel engtin nge sim card paih mai tur. Sim card paih chuan a be lo khawp ang che. Bakah number hriat te kha hei hetianga beih hun hi a awm ve a ni. Hallelujah! Turin ka ti tak tak, kan mobile phone hian eng nge a awm tak takin? Maw kan cell phone hian a bik takin tleirawl ho kha eng nge a awm? Kan cell phone a pictures zawng zawng awm hi biakin chhuah projector ah kan chhuah ngam ang em? Han check teh u. Mi kan biak dan zawng zawng hi nu leh pa pawh kan ni tho. Mi nu mi pa kan biak dan hi Facebook ah. Tak tak en teh ui rehna hi ka hrilh ang chu aw. Ui rehna hi Mizo zing hian a tam rap thlak tih ka hria. A bik takin ka hriat ah chuan tun chuan i thlak tawh mai thei maw? A bik takin mipa ah hmeichhia in ka hriat dan chuan keimah ngaihruat ah chuan mipa hin tam zawkin ka hria. An nupui te han englo san mai maw? Pawi tak a ni. Chuvang chuan engtin nge ni i Facebook account kha delete rawh ha la liah. Facebook ka min ti tlu zel a tih ah chuan i tlukna tur kha delete daih mai la. Sawlai balhla saw oi ka inchhui leh a ka nge sawlai balhla pil saw ka tlu leh dawn a van hrehawm tak em te a va ka la va tlu leh chu ai chuan balhla kha then fai mai tur a dik em ha la liah. Ka sawi hi ho nangin a dik a nia ho nangin min zawm ngai chuang lo. A simple na in kan zawm ngai chuang lo. Hallelujah. Enta maw hmeichhe pakhat min manipulate reng tu hi awm a ni tak tak. Manipulate in hriam hei min her kual a bulah ka bulah tap ka hlau tlat thil hi maw hriam Pathian tih lungawi loh ka hlau sia a tawpah ka thlarau pa ka rawn a maw manipulation hi a demonic a ni hei in manipulate hi Pathian chhuak a ni lo Setana chhuak a ni tih atang khan kha nu kha a phone pawh ka pick up tawh ngai lo. Chuan buaina a awm tawh lo. Hallelujah. Tha tak a ni. A hma kha chuan ka pick up loh chuan hmangaihna kawng ka zawh lo vem. Chutiang chuan ti khan ka hlau reng a maw. Hman emaw a ni lah kha rawn tap a chutiang kha te tawpah ka be lo hmak. Hallelujah. Tha tak a ni. Thil min lei min lei hnu chuan hlawk tak a ni. Aw chu tlan chu tlan san tiang. Le sawi zo tep ania dawt leh chu engtin nge tiang hian tlan tur khitia inchei hman loh pawn tlan tur en lawk tawh imaw diabola do dal tur ti diabola engtin maw do dal tur sual hi tlan chhiat san tur inti flee youthful lust tleirawn thlak chakna tlan san rawh ti keini ve diabola kan tlan san parda che oi ka nu ka duh lo thlem lo tawhin he nu hi party na zu sem na Isua min ka tlu lawng hallelujah hallelujah khatiang a lo tan sawn rawh man emaw party na ka in dawn chuang lo ka va la ka va lam ve ringawt tan rawh engmaw i bula mi khan pa takin ti rawh le tan vang vang rawh in hre emaw in in tih sek hei zu vel drugs vel engemaw ni an rawn thlem che a i eh ka hrilh an rawn thlem che chuan ka hrilh tawp mai i maw I hna ah hian i tlu phah chuan i hna kha bansan daih rawh hal a nia. Hmana maw cheng Setana hian enteh tiang ki ta tian rawn ti ta se maw zira hi enteh maw zira contract kan sign a thla tin hian cheng dollar nuai khat ka pe cheng a kum sawm chhung mahse a tawpah hrem hmunah ka hruai ang che ti ta a ni. A dun ring em? Maw keini chu cheng dollar nuai khat pawh a tling lo. Mane, dollar nuai khat pawh thleng lo nge khat tia ngawrah hemi ka awm chuan ka hna ni se eng nge ke ang eng nge eng a chaw khawi ami choka ami nge buai em em ei tur awm lo i fa sang a ni em em ha la le tak tak ah uang ni ha i maw ka tih chu thil hrim hrim ti thei tur che chu tlan san rawh hei hi hei hi a fin thlak ka hria ang che thian te an tih tluk zat chuan i thian an ni lo kha kha ban san rawh. Ka ka sawi tawh kha chhan te pawn hrem hunah chuan khawvela inkawm hi an lo inhaw rap thlak a lo inhnek a ti. Ngatia nangmah min tih tluk a ngatia thil thil min ruk tir teh pakhat khan lo hnek let la ngatia ru suh min tih loh a lo ti le. Nupa te in inrek palh ange aw hrem hunah chi dawn miah lo nia nangmah vang hian Isua kalsan phah ngatia min neih luih a rawn ti leh vek a an hre thei ang maw. Thiante ti tlutu che i thian a ni lo tih hre dawn e. Hallelujah. Aw, fin em em tur tawp em. Tlan chhiat tiang. Aw, pa deuh a tlan chhiat, men tawk a tlan chhiat vang vang tur hi tawp mai ni. Aw, chuan a dawt leh khi hi a dah fresh teh mai nia. Awmna tur a awm tiang. Aw. Khawi awm maw? Awmna tur a awm. Leh accountability hei hi Mizo tawngin ka let hman lo maw? Ka let thiam tlat lo accountability tih han let lawk teh zir a. Engtah maw awmna tur a awm tiang? Awmna tur a kan awm hian kan sual lakah venin ka awm ka ti kha. Tunge kha awmna tur a awm loh vanga tlu lar tak kha Bible ah? Davida. Khawiah nge lo awm kha? Lalte indona hmuna an kal laiin ani chu a inchungah a engah maw? A inchungah. Zing hma tak tlai dar thuma tho a ni. Tak tak a that chhe ve tawh aniang a dik em? Camping kan zo tawh bawk a tunah chuan kan relax thei TV kan teng i tih suah suah lai khan i tlu tawp palh ang aw. Satan hi chawl ngai lo tih hre ru tak takin a chawl miah lo nia. Ka hrilh ang chu lawmawm nge lawmawm loh ka hre lo. Thlarau indona hi tawp a awm lo. Hallelujah. I duh maw duh lo maw awm tho. Traffic ang deuh sawn emaw oi car pakhat ke vawi ta kan awm mai mai teng teng chuan a dangin rawn su chawrh ang che. Cross kawng chu hetiang hi ni tlat. Hre em? Kan in ready reng loh chuan min su su chawrh tawh hian a awm reng. Tuna USA ka rawn chhuk pawh hian maw min thlem dan a dang lutuk kei mai. A dang zawngin min thlem. Hre em? Ki nei hian min rawn thlem lo ve chiang khawp mai. I man em aw? Aw. Awm ente awm lohna tur aw Davida kha engtin nge kha a awm lohna tur a awm a chuan tunge hmuh ta Bethsebi inbual lai hmu ta ni tawh rawh. Ngai inbual lai hmu tur a awm reh reh kha khan indo tur an kal laiin Hallelujah! Indo tur chu enge a tih tur a ni. Chuvang chu ka hrilh ang chu kan awmna tur kan tih tur enge keini chu kan awmna tur hi Pathian chianchinna Pathian presence a ni Hallelujah! Kan tih tur chu a rawngbâwl a ni a ti kem? Atana witness, atana en chuai kan tih tur ni, khami kha ti la maw i him ber. Davida kha maw ka hrilh ang che, Davida tan ina lo awm veng veng a indona hmelmah va sah vel kha a him zawk, Hallelujah. Kristian pawh hi maw thlarau indona field a buai taka kal hi kan thlamuang zawk tih hriat tur ina awm mai mai ain. Hallelujah. Awmna tur a awm tiang. Hei a zo tep tak tak a ni hei. A zo tep ka ti na rei tawh kha chuan a zo tep tawh. Entah maw awmna tura awm tur chuan a pahnihna accountability ka tih hi maw awmzia chu enteh hetia kan awm khawm hi chuan maw tia awm khawm reng ta ila tuma an zun va an tlak pup lo ang hre ti em tuma an ui re lo ang a bik takin ti dawn chiah enge in engtia han inhnial dawn tak tak ula in kawngkhar ah khan pastor khan in rawn kick ta se inhnial kha tawp chiang ngawt ang. Hman emaw? Hei hi ni, vawi tam tak kei pawh min vengtu chu kan ministry hian a ni. Hallelujah. Duh duh angin kan awm thei lo a, hre em em? Duh duh anga awm thei lo hi a lawmawm asin. Duh duh angin awm la maw? I awm tawh lovang ka hre ang che. Tak takin, vawiin i thlenna chhan chu i duh lo lo anga i awm fo vang a ni. Hallelujah. Enteh, tunah chuan dik tak chuan formal a inchei kan ning lutuk a maw? Ka hei ka ziah hian hei jeans hei chat hneng hnuanga inchei hi ka chak zawk a ni. Mahse rawngbawltu ka nih vangin khatianga tih kha mawi lo ta a ni. Hre em em? Kha mahse min lo vawng ta. Hre em em aw? Min vawn na na chuan miin min hmuh dan pawh dang ta. Chuan kan action te hi dang ta kawng engkimah hei hian min veng lutuk asin. Hallelujah! Kan man em aw? Awmkhawm hi a him tawp. Hallelujah! Nang chu in van nei maw? MUMC in nei a. MUMC nei lo ho hi aw va hruai lut ru hetah hian. Hetah hian awm hrim. Ye, kohhran hi maw? Eng lo ang hi an ti. No, Nova lawng ang hi. Engmaw an tih? Nova lawng kha. Nova engmaw? Nova lawng lem an ziak lo teh. Kohhran ho hi engmaw? Hei zain chu min hriat em hei ka a awm vangin ka che sawn vak thei lo a zir hi ka aia chet angai chuan nakinah hmun piah hunah te pawh ka aina che vek dawn a hemi senghawi vel te pawh ka aina che ang zir aw Noah lawng kha enteh Noah lawng kha tiraw tian an ti Noah lawng chhung kha a rim chhe lutuk tur hria em rim chhe ngawt ang engmah engemaw khami European toilet vek a awm awm si lo a bik takin ransa tang han tiraw khami sai te giraffe te khatiang ho zawng zawng an an duh duh hunah an thlak thla mai dawn nia tiraw tiang a ring chhe ngawt ang tiang ti Nova lawng kha a ring chhe ngawt anga tuar theih loh tur a ni a pawnah tui let lo se chuan an ti ka ti em ente Nova lawng chhung kha hrehawm tawp tiraw mahse chhuak se chuan pawnah tui let an thi dawn a ni. Kohhran chu tiang hi an ni tih a la liah. Kohhran hi chu Chhungril hian giraffe hi an lo tam lutuk a, sai hi an lo tam lutuk a tiraw rul te hi an lo tam a kan ngaihdan chuan ania ka ti. Chu khang mite nen khan kan inmil lo a, kan intai chhawk chhawk a tiraw dik em nawt trek chhawk chhawk a, ha ka peih ta lo hetain ka tel dawn dawn lo chu mahse a chhunga tel loh pawl hi a hlauhawm daih zawk ka reng che. Hmanah maw mahni duh duha awm theihna hmun hi a den ber ka reng che, min awih tawp rawh hi. Mi engzah nge ka hmuh tawh tlu ding ka hmu hnem lutuk tawh. Hallelujah! An ru ka sawi chu ministry kan ti reng ania, chawl miah lo, Pathian zar ah maw kan chawl ngai lo hrim hrim. Mi ka hmu hnem tawp. Pathian fellowship maw Pathian mite bulah awm hi lungawi lo mah la a tha zawk tho tho. Hallelujah! I lungawina tur hmun perfect kohhran hi engmah kohhran famkim engmah a awm lo. Hallelujah! Kohhran famkim i duh chuan maw kham atang zuang thla la khi tlai chho anga na ke hmu mai ang. Famkim i duh chuan hetah a awm lo. Hallelujah! Ente tiang kan in kan in tai chhawk chhawk a maw a ṭek a hriam a ṭek a ṭek a mahse kan in tai mam ṭhin. Hallelujah! Hei ka nute thawhna AIR hian maw lung hi Mizoramah lung hi mam bial nalh lutuk hi a awm a ni. Nga ti ang tih chuan motor khan a chil reng a, a tih chuan an hriam ve tho ang ka ti em em. An hriam ve tho a mahse tian an tai ho a, harsatna an ti ho a tikhan a in thir in thir a tah hriam ang hian mi pakhat hmel in a thianawm pa a ti enge a ti mam thin a ti a, an in tah hriam thin a ti. Hallelujah! Awm ho hi maw min ei lo tu bula awm te hi thang reng a nia, in check hi awl lutuk tak tak alawm. Tlem a phun thin bula awm te hi tha ania, chuan ania zira bula awm hi ka ngei em em. A ni pawn rilru in lo ti hrim hrim a, a ni phei chu chhel tawh sin. Aw chu chu enteh maw a hei chu sawi loh theih loh nen chuvang chuan accountability nangmah check tu tur bulah awm hi a tul. Vawi kha chu englo englo nge mi pakhat hi maw problem pakhat harsatna nei a, a harsatna chu maw hei in duh leh lo apply ve lu le he policy hi. Chu pah problem pakhat a nia, car a khalh hian mi a ni tawp an ti hrem. A chhungte zawng zawng in an mang ang. Car a wheel phen a hei enge hetia an khalh tawh chiah chuan a a tawp hrem a thlawk hrem. Chhungte zawng rawngbawl tu ni se kohhran upa hei deacon ang hi maw kohhran rawngbawl tu ni ve bawk sia an buai tawp a ni chhungte hi maw. Chuvang chuan a khalh chak lutuk tihna chu hrem. Motor khalh chak addiction a nei chu a la a ngawl vei chu dang dang a ni. Car a khalh chuan a mi dang lamah mi dangah a in transform thin maw. Ah chuan khatiang ti lai kha vawi khat an kalh chak a an park na tur hmunah khan mi pakhat nen khan an intibuai ta ngei a ni. A intibuai pah chu khatiang an intibuai pah chu maw an inzawt inzawt a kohhran pakhat a lawi khan lo ni. Upa ve vel lo la ni zui. Chuan tawpah chuan an inhrilh ta tiang an inbian beh ta chuan a upa zawk kha hei keimah upa zawk ni ta problem chu khalh chak a ni. A naupang zawk khan harsat an neih chu zahmawh pornography a lo en nasa thei lutuk a maw? Khami kha an in share dun ta tikhan maw? An in share ta khat khami sualah khan a tang tlat a ni khapa kha. Ani pawh a tanna sual chu car hi rocket a maw ti hrin khami sualah khan a tang a ni. Chuan Chuan a tawpah accountability an ti hei kan inhrilh ziah dawn nia tih helai pawimawh lutuk nitin an in phone ta a ni hriam nitin an in phone ta enge i car khat eh hepa inah in va kal phawt a naupang zawk inah chuan a zahmawh bu zawng zawng kha dollar sang liman a rei tawh ania kha kha sang kum engzah nge a rei tawh hma kum 60 ngawrh kum 13 aw 60 kal vel ta khan dollar sang liman kha pornography zahmawh mirethei bu ka ti ang maw khatiang khatiang bu kha a lo nei a ni khatiang film kha chuan enteh ani pawh nasa deuhin an bei ve a internet an cut sak hretim em hman emaw chhuah dawn chuan a ngai hallelujah aw internet kha cut sak tikhan khang zawng zawng an hal vek chumi zawh chuan a zalen ta tawh mahse khatia awm mai mai kha chuan a lut leh thei an ti chuvang chuan nitin an in phone ta hallelujah nitin engte maw an in phone ta enge i zahmawh film chu Ka tha e. Enge i motor khalh chu rocket anga khalh i tum chu thlawhna anga khalh i tum chu nitin a in phone ta a in phone zel phone kum khat chhung awm chu nitin khan in call ziah ni hei in ti dan tak nitin an in ko ziah maw an in ko ziah ni nitin chuan khami kha a rei tawlh tawlh a a khat tawlh tawlh a khat tawlh tawlh khat tawlh tawlh an zalen ve ve hallelujah accountability hi a pawimawh keimahni min rawn check tu tur nei hi a pawimawh lutuk i nu. I nau rawn ti sek tu te kha haw reh reh suh. I hrisel na nih kha. Hallelujah. Sakuh pawh hi maw sakuh porcupine hi hrei sakuh hi hrem an kuh hi hetian awm hi maw ah thlasik ah hian an awm khawm a an inchhun sep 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 a maw an inchhun sep sep a awm ho kha nuam an ti chuang lo mahse an inchhun sep sep reng a maw mahse hetia a hrang awm hi maw khawvawt in a that thin hre em an inchhun sep sep vang khan an lo lum a an lo thi lo kha nia maw hallelujah chuvang chuan sakuh in ngah ngawt ang then chu sakuh Sakuh ka chenpui Tha chu sakuh ka nei Ami A tawpna ber hei hi A tawpna ber chu A tawpna ber ni bawk a nuar ta ni kha A tawpna ber chu maw i tluk i tluk palh pawn kha kha eng emaw ni lo in touch kual ni kha Engtah maw a tawpna ber chu i tlu palh a nih pawn Lalpa hnenah tlan let rawh Hallelujah Lalpa hnenah engti maw tlan let rawh keini ve kan tlu a ti rawh enteh i tluk palh pawn Lalpa hnenah tlan nghal rawh enteh maw en ru lawk te an tlu ta no note tlu ta note tluk hian engti ti a pa hneh kan tlai a pa ka ke ka na a nu ka ke ka ti palh a ti kem keini ve kan ti tlu a a pa ka hlau kan ti daih ni. Chutiang tur ni lo tiraw? Thil kan tih sual hian Lalpa hnena tlan zawk tur. Lalpa ka chak lo dah ka hlu leh ta, aw a van pawi tawk em tih mai tur. Hallelujah. Chuan eh bawiha lungngai suh, a hma in hma i sawn alawm. Hre ti em? A lo ti dawn, a lo thlamuan zawk dawn che, min dem reng reng lo. Kan conscience chhia leh tha hriatna hian nia min dem thin. Hman em aw? Lalpa hian min dem reng reng lo. Krista awmte tan chuan thiam lo chantirna reng a awm lo. Aw, kan lo tlu palh hlauh a nih chuan Lalpa hnena let tuk nghal a ni. Hallelujah! I tluk a, ah kei chu ka taih ve lo, ka inkhawm tawh lo mai tih chuan i a leh chuan hei pawh hi sermon dang tho nia, mahse in hre dawn nia, Setana thlemna tluk ai pawh hlauhawm chu maw min demna hi a ni. Hrilh ang che, thil kan tihsual hian Pathian chuan lo ngaidam mai zawk a ni. Hria em? Khami hnua indemna rei lutuk min uai rit thin hi kan nihna tur hi kan thlarau nuna tibuai tawp a maw? Ringtute tibuaitu number one chu indemna hi ni. Hrilh tawp mai chu thahnem, a bik takin thahnem ngai chi phei chu. Thil kan tih hian chhungril ah tak tak kan chhungril ah hian maw indemna a awm hi chuan kan flow tha thei tak tak lo. Hman em aw? Khalai ching kha ni rawh se aw. Chuvang chuan eng nge vawiina kan zir kha thlemna kan hlawkpui em aw? Aw thlemna chu eng nge kan hriat danin? Awm lo thei lo ania, ngawrh ka recap vek tawh lo anga, Satan pawh thlem a nang pawh thlem dawn che a, mahse hemi short term long term hi hria ang che, long term apply tur chuan a inkhawm peih tir lo ang che, quite a before hi thah tir ang che hei hi ni, hria em? Kan thlarau a ro tawlh tawlh hian min thlem thu hrin hetiang hi ni. Ka sawi pa pawh chu maw i bus a ka ngaihtuah chhuak ka tih chu ngaihzawng hi kan ministry chu ngaihzawng neih kan phal lo ni. Hallelujah. A bik takin innei lo tur ang hei naupang tleirawl inngaizawng Mizoram chu inhriang a enjoyment tana inngaizawng hi rian kha ka phal lo ni innei tur chu phal mahse kum sawm panga mi tuma innei ngai lo chuan naupang kha kan kha chu kan la phal hrih lo a chu chu kha pa kha maw ka sawi pa chu ngaihzawng an nei phawt mai nia rukin rian khati inthiam lohna nen flow lo zawng zawng nen a dang tikhan a lo tlu palh a khati sualah khan mipat hmeichhia sualah maw tikhan an tlu palh a. Tihian ti zel ti zel a tawpah a tlu tawp a tho leh mang tawh lo. Mahse tun hnaiah hian rawn tho leh a, Pathian ropui se. Ngaw rawh, jail bang a zut hnu chuan a rawn tho leh ta. A zut hman tak tak alawm. Amah chuan aw a tawngtai thlarau zalen a hnuah jail bang a zut eh che chhe ve khawp mai. Chuvang chuan thlemna hi a long term hi lo i ready ang che. Mi laka lungawi lohna te hretir em? Flow lohna te rona hmang ten a thlem ang che. Hman em aw? Hrisel lohna hmang te a tam lutuk hemi long term hi chu duh leh list ka rawn siam sak chu tul chuan hrisel lohna hmang ten min bei thin. Hman em aw? Ngati nge i nu luk lo mawle tlang pasarih sawn thin chu ei laiin chuvang chuan chuvang chuan engte tiang a hlawm zawk a thlarau tih chak tur eng tur maw chuan rilru tih thar tur kha kha pawih ang chuan sual hi tlan chhiat san tawp ang che maw i internet in an tih buai chuan No net te khan aw awmna tur hmunah awm rawh chuan i tlu palh a nih pawn Lalpa hma ka lo kawt i tluk chuan hmasa ber ka tlu tawh tho tho hma rawh tlu lawk teh bazar lak lai takah hian hepa i tlu ta a ni eng rawh nula in la nalh deuh tu nge niang pakhat hi tlu ta a ni nula in la nalh tawk kha ka tlu tho tho te a thu reng ngai em maw thu reng ngai em ka tlu ta kan tlu lo lo te a zang thal vel ka tlu ta an ti ngai em teuh lo engtia tih. Aizawl phei chu an tam em hi. Hei Aizawl chu mi conscious reng reng in nalh tum reng reng nih kha maw. An tluk heng ti oi ka rei te an mawng hian lei vo hman lo hrim tiraw high heels pawh ni se an tho a per tho nghal engtia khawi tanga i khawi tanga thil tih theihna rawn lang thut nge pawh kha lo tiang rawn tho nghal thei ni tiraw tikhe khatiang chiah khan awm mai tur hallelujah keini kan tlu ve a in tawh tho tho chuvang chuan a gallon in a barrel in rangvaw mual ah bawk te kan khawh teh ang khatiang khan tih loh tur aw awle hei zan chu ka in hrethiam anga a rei ta deuh hlek a naktuk zan chuan chuan rei dawn lo kha pu dik khan a rawn puang tho maw naktuk zan chu thalai ho kha tlem a han in inspire kha tul ka tia thalai zawng zawng rawn hruai vek ru he hei he church te church dang thalai zawng zawng kha thalai hian khawihna kan mamawh em em a maw chu chu tiang lampang tan deuh chuan hei official vak loin kan eng nge khawiah nge khan kan tihna tur kha aw pu zo nun chhang te inah hian kan tiang a kha kha thalai lo pawh tel vek thei nia mahse in duh duh ang khan rawn kal ula maw i awm ang khan lo kal ula tikhan mahse khawngaih 7:30 zawn rawn thlen in tum dawn e aw dar sarih leh chanve chuan rawn thlen tum dawn e chuan ih Friday zang kha ka sawi duh a maw. Lo publicize ula khawiah nge in inah mi ta e aw chawi tur maw chawi tur nia kan in fellowship ho ang maw khat nih hun tak tak Pathian.